chỉ bây về cule đó là chọn motor thar lấy tung ta Hriattur point nga karon tar lang do na đó là karon sei tur hi mitam tak tan chuan kan hriat to nu ani anga amai ra chu la shelote kan la om ve thina wangin he video hi karon siam ani ti kha thuma karon ne ni pakhat na chuan motor thar lấy tum tan Hriattur pakhat na eng motor nge kan lei don motor thar lei du na ril ru kan lo nei ta a hi lo nei ta a mol mang doin motor thar lei tum ri ngot kha thil ti chi ani lova eng company nge i lei du kha i hriat angai ani Hyundai company te Maruti te Mizoram a chuan lian em hai ta te ponam thawa ta chuan an motora eng motor nge i lei du i budget a khai hriat angai boka nuai nga man nge nuai ruk nuai som man nge ti te kha i hriat chian masat angai ni ezena ikal ma in i motor leidu le i motor leitu makha chiang takin i hriat masat angaya mol mang taka poisa ne awanga motor leitum ringot hi thilfu anilwa i motor leitu makha chiang takin google atang poini en thaya thian te motor atang te poin thian te zo te po athai anga tiang chuan eng motor nge thang ti kha kan hriat a poimo a entinan i man du na kha off road kong chedawan tlan nan nge khopui chung office kal mei mei nan nge ti te kha i man du na zir khan motor te kha thlan ngai do na chuwang chuan kan motor lei tur kha i motor lei tur kha chiang takin i man du na zir khanin i hriat masat nge nge ngai bok ani chu mai ani lawa kan motor thar kan leidon hianin mitam tak po an nia mol mangdawin Hyundai lampang du Hyundai an kalpopa Hyundai chuan engen leidon an la hre chuang lo amunan va en kuala tikhan atopa hi thang an tian le ringot thina kha fu ber lova kan kalmain chiang takin kan motor leitur kha eng at ground clearance eng tia sange ti te a sei zong te ange alen zong te achung accessory sa thaim ti te ange achakem ti te eng cc nge ti te kan motor leitur kha chiang takin in lama kan lo hriat vek phot angai ni chu mai chu la ni lova thil poimo em lo om le chu motor kan lei reng hian a chiat rak theng hian kan kol lo thei hral du hun kan nei thei ti hi kan chhup te langaya kan hral du hun a kan motor lei tu makha resale value a thaim hral le huna aman a tha thei ngem hral taw har viau ngem ti te kha kan chhut angai bok ani hral le du huna hral taw thei mi alo motor lei ri ngot kha thil fin tlak ani lo mai thei bok ani chuwang chuan kan hral le du hun te po om the chu ti huna po chuan man taka loss tam lutuk lova kan hral theina tur motor kan thlan thiam angai bok ani adot le a chuan i motor lei tur kha eng rong nge idu i hriat le angai ta a motor i thlang fel to a entinan je Maruti company mi Nexa ignis ti teng ignis i lo du ta avar kher i mitha alanga idu em bok ani ejena ai vakala stock avar an lo nei lo tlat maya idu ang rong kha om lo amai ro chu leituma ikal to wangin ania thok ten thiam takin an lo beto che ka pu hi thalo man lo ti to chuan nie tia lak mai kha olani amai ro chu kha ta 100 rufin putanga ya number 1 nangma na idu ngei mei ilo ngai tu a kha alo thlen hun inga mai kha athazok ani rirudam lo dewa mani du lo rong leiri ngot kha afu lo ve theya a ing te lo om lo ta ignis a chon eng chu lo om chuang lo ta se ignis eng lo om ta se leiri ngot la sal le du na motor eng sal chu har dek mai ne chuwang chuan kan motor lei tur kha a rong kan thlan thi amanga ya chu tiang chuan kan du zong tak tha kan ti zong tak kha kan le angai ani ti kha kan hriat le apoimo bok ani pani na tan chuan motor kan leitur akha offer omem ti hi ezenai kalma khan i hriat angai ani ngun takin hei hi kan hriata kan lo en masat angai ani i motor leitur kha ignis nge nia
baleno tenge nia front tenge ti khai hriat nga ya khata khan ileitum ataka kha ngun takin ileitum thlan en khan an en la tun thla ileitum khanin offering zat nge om ti kha ikal mai ni siat nge ngai ani i offer nei zat kha isiat kha customer te mo phurna ni a customer te chanvo liu ni ti kha kan siat a poimo a ejena thoktu te sual du na lo chu sak ngot thei kha ani bik lo ani ti kha kan siat a poimo a chu mai ni lawa tong moi lo ni lo se offer om zat kha accessories an bel zo vek thei kha an ti tur di bik lo ani dan phon ni lo ni ti kha kan siat ve poimo ani helai hi mi pui hian in kan siat chian ve ngai to in ka si a tuna mi hi tuna karon tarla na hi hei nikza lampang an ni a an ma ni hi kawati channa le dit anna ni lovin company dang zong po ani ta se an ti e chukati ni lovin offer oma hi accessories alo bel ral pui mai te offer om in siat lo te hi alo om palang ti hi lo om em maya chu wang chuan hei hi mi pui te chiang takin sia ila kan customer te hian hril tha thi ni la offer om zat te ani lo pon accessories bel vak rot an du bak china accessories in sal thei na ni awanga bel vak kha a tool ber lo ti kha sia ila kan customer te nei zong senga motor lei tur an ni ti kha kan siat a poimo ani ti kha ejen lampang te po khan kan siat ve ngai tho ni ti kha kan soi tel du sa mani ti chuan pathum na hi kai ngal mai la pathum na nen hian ain kai noi do awangin pathum na chuan kan motor hlui kan exchange tel donem ti kha tun lai chuan ejena hian motor hlui kha atharina exchange theya motor hlui kha down payment a ten lo pom ve thina tiang khanin an lo laksan lo le sak thin ani ti kha kan se thau oma ti chuan i motor hlui kha i exchange don ani chuan i motor hlui a value han lo chu sak don chia helaya tak mai hian customer te kan film khur thiam a poimo a keima ngei poina chiang taka lo hriat to chu motor hlui an exchange sakha anei tu pa hne na nuai ni value angin an exchange sa mo ngun takin lo ngai tharu anei tu pa hne na chuan nuai ni a lei sak angin an exchange sa amai ro chu nuai ni an exchange sakha nuai khat le sing ria tin an sal thei tlat mai ni engwange an exchange na ai tlom an sal thei ti lai kha customer ten kan siat angai mi pui ten kan siat ve ngai ti hi chiang kel kolin zep thuam lowa huai senin takin karon soi langam ani helai hi mitam tak pon soi tur kan lo hre ve mai theya soi tur kan sia ni chuan comment lama po soi zui thei ni sela a tha ange kan motor hlui kan exchange sakha min chut saka khati zata min chut saka kha engwange ai tloman thal thei chan accessories an lo bel mai nge offer ten an lo chut tel nge loan in ilei don ani chuan down payment an lo chut tel dei nge i loan a khan poisa khami abanga kha an lo be tiranga loan a khan i siat loin i rul char lo ngai mai thei mo loan kha irin ai na lo tam dei mai thei ni khang an offer na zat ang chekha abak lo oma kha i rul charanga i vai chuanin itanom ziam don mi alo ni chuwang chuan helai hi ni puiten kan siat chiana poimo tu company ma tu agent ma kan va soi chan ani chuang lo mi puite hian chanvo kan nei ve a chuwang chuan kan chanvo hi chu huaisen taka kan ton tlang ve kan pal tlang ve kan soi ngam ve hi angai nin ka ria keipon karon soi ni mai ta sela a tha ange palina chuan motor ilei tur chu loan in nge ilei dona cash payment in ilai hi poimo le ta ani loan in iladon ni chuan apung omzat zong kha ilak ma in ngun takin sesa tur ani i chu tir tur ani thlakata iru dan tur te down payment pek dan tur te chiang takin ise tur ani mitam takin tun laya cash payment ain lo na lak andu zok chan po ejen lam hian lo na pe ki andu zok ma em o ti tur ani chuwang chuan lo nin an penem em maya mi puiteril ru apo cash payment ai chuan lo na lak chu an ma nin min langai sake ti na ril ru om ve thina chuwang chuan mitam takin payment thei reng pon
lonin an la fo thin ani insurance claim chung changa te po tangkai zoka kan ngai thin wang ani a helai hi lonin la lo ma la case payment in lama la I motor kha har sat nei to kani chon insurance ka eng tiklai pon an claim sak thei tur che ani chu agent ti tur ani a agent an din chan po ni a ti ngei tur ani ti kha insurance claim kha chu khoya po buaina tur om lo tur angai ila mizau te hi te rei pe lo kan ni a insurance claim ani khata le lan mai thei poisa mu le mai thei ani lo awang hian kan pe lo thina namdang te chuanin an claim a thani khatten nga ka poisan hu mai zel thin ani amara chu mizoram a chon lo har sabik nge chu ka selawa kala kha case payment pon ni se loan pon lo ni se min ngai tu min ngai sak thin thawni ti kha kan ria ta poimo ani I motor leidu zong tak chu ilo lei felta a atop na bera poi te kan soi le du chu pangana atan engtia enkol zui tur nge ti hi ani motor thar chu ezena tangi khal chuak ta a entirnan aizolami long tlai tangin ron lei wanga ho puita a agent te chuanin I ho puya tanga km chu ti zata iron kalanga servicing iron ti le anga engine oil ti kan thla kanga antianga iwa kalanga chumin nuwa km chu ti zata iron kal le ang antianga mundanga khoya ma hemi kum chung chuan hetiang hun chung chuan khoya ma motor hi lu pui tur ni lo har sat na inei pon iron check tir tur ni workshop da mai kal tur ni lo engtin mai khoi danglam tur ni lo tu mai khoi tir tur ni lo te anti thin ani helai hi kan seidu point tak ani a atop na ta na poimo ka ti em ani khodang tan engine oil thak tur ringot ta ejenaron kal kha har sa em ani ti hi ejen lam te khan lo sheve ula aizola motor ron lei ta vatelu bok khuwa tangaron kalwang tur chuan ahlama ma deu ani an khuwa engine oil kha leisela thak ve mei thei ani ti kha milo hriat sak ve ula mi pui ta pon alei tu ta pon customer ta pon hei hi kan ngam angai ani agent ta chuanin ngei tura an ma ni an du a servicing charge kha sum le pai tlem zong ron lut le ani ti shikarin an ko thing ani amai ro chu chiat rup na nangma thleng ani ngat lo chuan servicing tura agent pan reng kha angai kher lo ni ti hi kan riat poimo ani engtin nge niang engine lama te le khol lama te electronics lama te buina lo nei ni chuan khata ero chuan tual cher workshop alungot ai chuanin an ma ni han pan ngei te chu ahima afu ani ti ha kan soitel thau bok ani agent ta po mechanic thiam tak an neya man ruwa po an nei tha ani chuti rual ero chuanin servicing tura khwal khuwa abik takin khwal khuwa tanga kalwang kher kha angai renglo ni ti kha ngei turan ni lo ti kha kan hria ta poimo a amai ro chu engine oil te motor oil te kan thlak thata kan enkol that ero apoimo ani ti kha kan hriat apoimo boka kan soitel le ram du po entirnan chawni a hei hi Hyundai company a motor thar kan lo leita a khwal khuwa mi kan ni a brake pad thlak kan ngaya agent kan phone a hi khwal khuwam kan ni kan hlabok si a brake pad min lo leitir phal mai mi ka ron tir nga sumo mi ron thon mai sel kai ni tan run kala har si a agent lam chuan nangma motorin ron ke nangai heta kan khoi ngai ten ti thin ani an Hyundai kha ka ti than ni lo e company dang pon an ti thin ma chuan tuna pon la ti thau karing le chua hi har thin ani engwang nge an motor company kan neya an motor company parts kan leidu a kan lei thei lo kan ti chuan agent lampang te rules ve sim nge a thok tu te sual wang nge an kalphung kha ero kan selo amai ro chu kan company motor nei na te na parts min pe du lo ngot ero he chu thil ni phung ani lova mi pui te hin huai sen takin hei chu kan nor ngam angai bok ani ti kha karon soilang tel du bok ani le ti khan motor thar leitum ta na siat tur poimo chinga karon soi to a ingai dan te comment lama ron tho vela a thange